Paratha kan thar ka va duh ve. Aw, ka pi ka lo peng che aw. E chuan, chhangban kan khen nei tiraw? Aw, nei e ka pi. A pakin ka lo duh nge aw. Kaw le, min lo nghak lawk. E chuan thingpui a awm em? Aw, awm e. A hangin a siam thei em? Kan siam thei rih lo a ka pi. A nih chuan ti ri leh lo mai ang ka pu. Diaper nei ka nia. Ka pi, lo let teh. Diaper a ni lo. Diabetes an tia lawm. Inneih hnuah chuan i duh danin i nung thei tawh lo tih i hria em? Thleng sil insuk, inchhung tihfai, i nitin hna a ni tawh. Nupui pasal inneih hi tih mai mai a ni lo. Inngaihzawn lai ang khan a nun thei tawh lo tih hria la. Chuvang chuan thleng sil la, va insu rawh. Tunah kal nghal rawh. Ka pi thil i ti bo a law? Aw, zanga ka thlauh. Ti laiah hian maw? Ai, saw tah sawn. Tinge hetai zawn si? Sawlai chu thim a. A va buai cha. Ka pu, ka pu, ni hnih chhung chaw ka ei tawh lova, khawngaihin min tanpui thei ang em? Kut leh ke i nei a, kut i tawh a maw? Saw saw en teh. Kut nei lovin a sur sak hnuaiah rim takin a thawk asin. I chung sawn vei khat pawh kut a la dawh lo. Engtin nge kut a dawh reng ang? Kut pawh nei loh saw, a eng sawn nge dawh se tih? Thian Pasiaman, Nasin kut a kal tur ei min sawm a, kan rei lo ang. Ka rawn haw vat ang. Engtikah ngei rawn haw dawn? Kan rei dawn lo, kan rawn haw nghal ni mai. Engtikah ngei lo haw dawn ka ti? Coffee kan vei in zuai anga ka lo haw nghal ni mai kei chu. Engtikah nge in lo haw dawn ka tia lawm? Ka lo haw daih tawh. Aw Siama. Khuia ngei awm. Kina. Ka chhungte nam lo a, lo leng la. Yes. Va tik chi ve. Aw le, ka lo insiam nghal ang aw. A ni aw. Hmanhmawh rawh aw, bye. मेरे को जाना पड़ेगा लेकिन एक second Khatam! Thianpa, a nawi ka nei lo, chenga lo cut mai teh aw. Nui, sawmnga ah hian chenga lo cut sak teh aw. Kha aw ka mam. Chenga cut rawh ka tih kha. Ka cut tawh kha. Khawngei cut chu. Ta hi hei. Hui ham ka zo dawn. Women. Ka lawmpui lutuk che thianpa. E, aw lawm awm ve. First ang tin pass chu nia. Ka van nei ve anih kha. Kei chu ka fail a, open ah exam a ngai dawn sia. I science textbook kha lo dil che ka tum a. Nang lo tunge ka pek chuan anga. Kho, ka lawm tuk aw thianpa. Tu samjha? Nahi, tu samjha nahi. Tunge i hming? Unung tiin min ko thin. Ran i vulh ngai em? Aw. Eng ran? Vawk ka vulh thin. Vawk te tunge vulh ngai a? Keiman ka vulh thin. I chhungten vulh an phal ami a? In bulah ni lovin pawnah lawm ka vulh. Khawi pawnah? Hei, a hap mek. A thianpa mi nih? Aw, ni ve mai mai e. I thianpa in vawk a tih che nge ngaih dan? Vawk te chuan bawlhhlawh bula awm nuam an ti ber lo. Bawlhhlawh te chu dai pawn a lawm awm thin a, nangmah ang ek thing pawh tam mai. Chu ek thing chu vawk in a ei thin. I ek a niang chu, ka ek chu lawm an ei thin. Nunga hi e zia lo. Ek chu lawm vawk in an ei thin. Ngatinge thian tha in lawm i? Enteh, Pari. Vawinia hian thian tha i nei nih chuan i lungngaih leh mang an lai ber pawn i hlimna an ni thin ang. I mamawh ber thian rinawm, thian rinawm ka awm e. Eng zat tur nge? Chiang sangkhat. A lut aw. Pu Mam, ka lo pe ang. Engzat A tur nge? ngai lo ka pe tawh. Ngati ngei lo pek a. A ho lutuk kal ang. Ka pek lo chuan nuam ka ti lo ania, a ti ngei lo pek a. A ho lutuk khatiang mai mai. A ho miah lo nia aw a nuam lo. Thiante u, in inhnial buai ai chuan kha sangkhat hi la la, thiannu nang lo pe mai rawh tikhan.